He lamah hian Pu Lalmuanpuia Punte i sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Hei he house a ka rawn din ka rawn luh atang hian mi mit ka la hle in ka hria a, ka incheina ang hi. Mnf tun hman kam pain lai khan an hotupa Pu JF Manliana man ke bai kan tih mai kha Pu JF Manliana ka nia te e i va ho ve an tia. JF Manliana ka nih vain tial deuh buai a min hmuin tum emi a tia. Khatiang deuh khan kei chu he house a ka rawn luah piang hian tial deuh buai a min hmuh in lo tum zel dawn nia. Zo hnahthlak hnam hrang hrang dress hi ka rawn inthuam chhawk thin dawn a ni tih kha Pu Speaker kan sawi duh bawk a ni. Tin, thusawina hun hi nia tlem khawp mai a, Governor speech ber hi kan sawi hman meuh lo ang tih te pawh a hlauhawm a. Mnf hun lai bawk khanin Pu Malsawm Kawlnia leh Pu Arthangmawia te tlangdung pakhatah nang chawhma lamah i sawi anga nang chawhnu lamah an ti e, patlingin a nikhat intum bun te chu engmah kan sawi hman nang an ti a, tlangdungin an inphel a nileng thak thakin an sawi thin. Khania hetah minute nga chauh hi chu kan sawi hman meuh lo ang tih ka hlau a. Pu Speaker, nimina kan Governor thusawiah hian lawm thusawina tur tam tak a awmin ka hria. Kha MPF chungchang an rawn sawi te kha lawmawm khawp mai. MPF awm lohna leh awmna Mizoramah ringawt pawh hian a hriat hran hle a ni tih kha ka hma thusawi ti tam takin an rawn sawi tawh a. Kan zo hnahthlak te tho Manipur lam te khi rapthlak tak a ni. Polling booth pakhatah 100% vote a tla candidate pakhatin an hmu zo vek mai thin a nia. Khatiang khan an intihsiak a khata chak zawk zawk te kha an ni mai thin a nia but an capture nai chuan. Mizoramah vanneih thlak takin Kohhran leh NGO te venpuina MPF zarah inthlanna felfai tak leh senso tlem thei ang ber kan han ti hi thei hi a lawmawm khawp a, kei hi Pathian zarah engmah nei nei lova file ve leh chawr mai thin ka nia, Pathian rinchhanin vawi thum ka dinna ah hei thlantlin ka ni ve hlauh a, hetiang anga hmuna rawn ding chhuak thei tura min min din chhuaktu Pathian leh min thlangtu Hrangtur Zobial mipuite chungah pawh lawmthu hi ka sawi tak meuh a ni. MPF hian. Tun aia chakin hma la sela chhim lamah pawh sawn MPF hi din vek ni sela a awm lohna area pawh hian tha hle in ka hria. Chuti nih mek rualin MPF lam te pawn he ka thusawi hmang hian i an lo hriat ve ngai ka tih pakhata chu Election Commission of India in a tam thei ang berin vote thlak se an duh a, vote thlak percentage tha se an duh a, inthlan loh kum pawhin kum tin National Voters Day min hmanpui zat zat laia Hmun hrang atanga mahni biala vote thlak tur te phurh an khap tlat mai erawh hi chu MPF lam te pawh hi a leh pekah hian chuan party ho pawh hian MPF ten an lo sawi piang kan va pawmpui ringawt ang chi te pawh hi party ho pawh kan in ennawn a tulin ka hria ve tho vana MPF in an phal lo hi kan ti leh ngawt thin a, MPF in an lo rawt a kan pawmpui vek hi a ni bawk si a, chuvang chuan heng te pawh hi ngaihtuah thar Party te nena kan ngaihtuah ho vek a ni tho va. Tin, ni e kha thlai thar lei te han ti a, a lawmawm khawp mai a, kan sorkar ina kan lei dan tur ret a chu Pu Speaker kan sawi vek a, khami aia to a an rawn lei ngam sumdawng an awm a ni rawh chuan sorkar tan lei a ngai kher dawn lo a, hahdam a, khang kan pawisa dah tura kha thil dangah pawh kan la hmang thei dawn te pawh a nih hmel a, a lawmawm hle in ka hria a. Health care atan crore 40 an hmang a, sorkar hmasa ah kha chuan mipui dah khawm vek ni sia, pawisa kan thawh khawm vek sia an han bill thei lo ringawt mai a, Kamrula ten bill lak theih loh an nei mang bawk si lo va, khatiang chi te kha thleng nawn tawh dawn lovin kan hria a, a lawmawm tak zetin ka hria a, tin corruption free han tih te pawh hi a lawmawm khawp mai, corruption free han tih hi a Mizo tawnga free kan tih dan leh A sap tawng hian a thlang deuh a, sorkar kal tawh kha chuan corruption kha free em em mai a, tunah hian chuan a free dan hi a letling zawngin a kal dawn a ni. Chuvang chuan kan han tih tak tak chuan corruption hi chu habal kan thuang mai hian a fai huau dawn a ni tih hi mipuite pawn kan hriat ka duh a ni. Thalaite hmakhua tih te thil chi hrang hrang a awm a, tin. Mami bial mla Pu Zira khan bjp sorkar hnuai India rama him loh zia a rawn sawi a, ni e, khatiang a nih chuan an party khan a siamtu bjp sorkar an zu thlawpna te kha withdraw se a tha khawp in ka ring a. Tin, ADC lampang ngaihpawimawh aiawh minister an dah loh tih te kha a dik tho rualin ADC zawng zawngin an atchilh ber. Direct funding hi central in min rawn zawh chuan keini chuan kan phalsak dawn a ni tih te pawh kha ka sawi duh bawk a ni. Pu Chairman sawi tur a tam mai, ka lawm e. Aw, a hnung lam atang khian i ti teh ang, Pu JJ-a lo sawm ang. Aw, Pu Speaker, kan House Leader leh kan Chief Minister, Opposition Leader leh mipuina duh taka an aiawha an thlan ka mla pui zawng zawng te chibai ka buk cheu a, ram tana hruaitu ram tana hruaitu tha ni vek turin duhsakna ka hlan a che u. Pathian zarah ni thum awh tur Mizoram Legislative Assembly pakuana thutkawmna hmasa ber tluang taka kan neih hi lawmthu ka sawi a ni. Deputy Speaker atana vawinia kan thlan Kolasib bialtu mla Pu Lalfamkima ka lawmpuiin duhsakna sang ber ka hlan nghal bawk e. Pu Speaker, Mizoram mipui hi Sorkar tha nih chakin kan tuihal niin ka hria a, chumi pe theitu ni turin politics ral thlir lo a, a chhung ngeia siam thatna hnathawk turin politics hi ka luhchilh ve a ni. Tuna he hmuna rorelna chelh tura thlan tharte kan zavaiin mipui beisei ang rorelna dik, Pek duh vek kan nih ka ring a, mipuite hi kan ti beidawng thiang lo. Thuneitute hi Pathian nin mipui kal tlangin min ruatsak thin a, Pathian duh dan leh mipuite hmangaih taka thuneihna hmangtu apiangte chu mipuite thinlungah An dam rei ber zel ang tih sawi duh bawk a. Tin, Governor speech a a sawi ang khan point hrang hrang ang khan sawi lan ka tum lem lo a. Amaherawh chu point hnih pawimawh tak ka ti awm a, hemi zingah hian sum inrenchem chungchang kha i a lawh a tha viauin ka hria a. Tin, khami sum inrenchem chungchangah khan a pawimawh ber phakhat ning ka hria a, kan ram dinhmun kan thlirin chumi na chumi pawimawhna hria chuan kan Chief Minister te, Cabinet Minister, Minister of State leh mla ten four grade an rawih theih zat tih tlem chungchangah te, Mla leh Minister te zin chhuahna motor thahnem taka inzui leh chutiang hau tak tak thin chu tih tawp tih tlem a ni tur te ringawt pawh kha hmasawnna kei chuan awm nghalin ka ka hria a, ih a lawmawm viau in ka hria tin kei hi South Tuipui bial keini South Tuipui bial ah mipuite hi a tam ber chu kut hnathawk ei zawng kan ni a. Speech ah khan kut hnathawktute a ngaih pawimawh thu te, an tana sum dah a nih thu te kan ngaithla a lawmawm viauin ka hria a, khang hian keini bial tanah chuan ih a lawmawm leh zualin ka hria tih Pu Speaker, kei hi South Tuipui bial aiawh tura bial mipuite thlantlin ka ni a, he bial hi Mizoram District zingah a hnufuar ber hnufual ber pawl kan ni a, District dangte kan um phak ve theih nan theih tawp chhuah ka tum a, hemi kawnga min pui thei dinhmun dinhmun a ding te theih tawpa min pui turin ka ngen nghal cheu a ni. Min thlangtlingtu bial mipuite hma din zel ka tum a, kan bial tana ka lo tangna thin a nih pawhin Kan hnufual dan te hria a, min lo hre thiam turin ka ngen lawk cheu a ni. Mi harsa tak tak te khawngaihna leh duhsakna Vote tling khawma he hmun a awm thei hi kan ni a, anni ho hi kan hausak san hi a thiang lo a ni. Mipui milian leh mite ber chunga kan tih hi keimahni tan theuh ti kan ni a, kei chuan mla ka nih avang hian kan bial leh Mizoram mipuite hi ka hausak san dawn lo a, an dinna apiangah ka ding zel ang tih ka sawi duh a. Sorkar tha siam tura thathawh ve thei tura min siamtu Pathian chungah leh South Tuipui bial mipui chungah Vawinia hian lawmthu a sawi nghal duh ni e, ka lawm e. Le nula Beryl sawm ang aw. Pu Speaker, a bik takin Mizo hmeichhia te tan politics ah bung thar kan kai niin an sawi a. He history siamna zinga hmeichhe pathum zinga pakhat nih ve pawh hi a hlu a, ka phu lo tih ka hria a, ropuina leh chawimawina Pathian hnenah awm sela, tichuan nangmah kal tlangin patling pa tha tak tak, khawtlang te tana innghahna pa nih tling tak tak te nena kan intihsiak kar a, an khawngaihna leh hmangaihna duhsakna min petu South Tree bial mipui zawng zawng te Chungah lawmthu ka sawi a ni. Hei thu tha tak tak kan ngaithla tawh a, address hi sawi ang khan min innga chhung chuan a mal te te in a sawi thei lova, chuvang chuan a khaikhawm deuh zawngin a han sawi ta mai la tha in ka hria a. A hmasa chuan sawrkar a inthlak a nia, sawrkar thar kan tih ah pawh sawrkar la awm ngai lo kan la neih ngai loh tunah hian kan han din chho a ni a. Chu chu a sap tawng chuan change kan ti a, a huam kim viau in ka hria a. He change hi kan hriat tura chu process a ni a, vawi leh khatah result a nei thei lova. Process a nih angin a kal bek bek anga kum khat, kum hnih, term khat te a aia tam te pawh a duh mai thei. Kan duhthusam result hmu tur chuan he process a hi kan rin ngam a, Mizo mipuite, kan ram mipuite pawhin a kan lo nghah peih leh kan lo dawh peih pawh Kan lo dawh theih pawh a ngai dawn hle in ka hria a, tin chulaia kan sawi delh tel duh chu hei hetianga sorkar thar an pian atang hian sawi tam tak te chona te pawh niang chu en chhin tih te kan strict viau ang, kan duh khirh viau ang tih te kan en thla dawn cheu nia han tih te pawh a tam a, he house zahawm tak chhungah pawh hian a ri deuh mawlh mawlh in ka hria a, chumi chu a hlawhtlinna tur chuan mipui te, official te, he ram He danina a huam te zawng zawng hian thu pawh kan lo awih chhin ve a ngai dawn a, kal dan tur nia kan sawi nakina ruahmanna kan rawn siam tur te pawh hi kan lo zawm chhin ve a ngai dawn a ni. Min en chhin dawn chuan a tihhlawhtlin lamah leh a kenkawh lamah khan kan lo execute danah khan keimahnia thui tak a innghat a ni tih hi kan ram mipuite hian hria se ka duh khawp mai a, chumi ni loh chuan Helai atang hian theihpa tawpa tha te rawn siam thin mah ila, a zawmtu tur leh a tihlawhtling tur tena min cooperate that lova, thu kan awih lova tih loh dan zela a kal chuan a hlawhtlinna hi a hmuh mai theih dawn bik lo avangin vawiinah hian kan Speaker kal tlangin kan ram mipuite he session lo ngaithlatute zawng zawng hnenah pawh min en chhin ngam rual hian nangmahni pawhin khawngaih takin thuzawm lamah chhin hi lo uar ve ula. In tih ngai loh anga tihpui cheu te pawh awm thei a, in tih tawh han i tih tawh kalsan ngai te pawh lo awm thei awm e. Chungah te pawh chuan khawngaih taka dawh thei taka a tha ber tur kan zawn chhuahna kawngah hian thawhhona inlungrualna tha neia tih chhin tur te lo ti chhin ve zel turin kan sawm a ni. Chuan a pahnih lehnaah chuan hei helaia thu te hi Nimin lamah te leh vawiin lamah te pawh lawmthu sawina kan ngaithla a, chutah chuan party bil kan sawi lova bial mipui te kan ti zel a, chu chu he dinhmuna min dahtu dik tak hi a ni a. Vawiinah hian party bil vote a tling kan awm lo tih kan inhria a, party hrang hrang vote tling khawm, neutral te nena tling khawm ina vanneihna dawngtu te mai kan ni a, chutiang chiah chuan helai kan lo thut hian Ding leh vei thutna te chu lo hrang deuh mah sela, nakin zela kan thu ngaihtuah turah he ram leh kan mi. mite, kan mipuite tana ro kan relna turah hian ding leh vei hian awmzia nei lo sela, kan preconceived mind kan tih hemi ngaihtuah lawkna party ina kan lo ken tawh te, kan lo kalpui tawh te leh kan bias theihna tur zawng zawng hi he house zawm tak chhungah hi chuan hlih thlakin awm sela, kan hmachhawp tur te, budget a ni emaw thil hrang hrang kan ngaihtuah tur te pawh hi chung ngaihtuahna hmasa te hlip thla a dik tak leh lai taka rorel tlanga tang tlang turin kan sawm duh a. Tichuan, chumi mai bakah kan vei lama kan unaute, party danga kan unaute pawn ram tana tha zawk tura an thawh ah chuan keini pawhin nasa takin an lamah kan tang anga kan tanpui turah ka ngai a. Chutiang tur chuan helaiah hian kan rilru kan ngaihtuahna kan zah a, kan siam tlan a pawimawh hle in ka hria a, vawiina thlan chhuah te chutiang rilru pu tur chuan kan beisei cheu a, duhsakna pawh kan hlan cheu a ni. Tin, nichin lamah District Area Wise te kan ngaitha a, kha ka hmaah pawh members awm takin a sawi tawh a, khang kha keimahah chuan inthen hran tumna leh engti emaw zawng tala hrang deuh riau nia inngaihna hi a la awmin ka hria a, tin, ka hriat sual loh chuan A hma te chuan kan lo kalpui tawh e an ti a, chutiang khatiang chu a ni thin e an ti a. Mahse, a hnu lamah kan member zawng tak te paw'n an sawi khan en hran kan ni a, a chah kan hniang hnar lo va, kan khawp kham lo va ni an ti ve leh tho bawk si a. Chuvang chuan khang an lo kal tawh dana kha mipui ten an lo duh khawp lo a ni tih hi a langin ka hria. Chutiang a nih avang chuan tun tuma hei Cabinet leh MOS kan sem dana hi lo ring ngam phawt sela, Mizoram Ta a ni a, ram pum ta an ni a, i chumi bil, chumi chi bil minister te ni lovin he ram a chhunga cheng zawng zawng chhim hmar a chhak thlang te tana minister te an ni. Chutiang tur chuan he minister nihna zahawm tak tak kengtu te pawh hian chu mawhphurhna chu lo keng kawh ta sela tih bilna chhim a ni emaw, hmar a ni emaw, chhak an ni emaw kha lam zawng khan thliar tawh lovin tun hma kan lo duh khawp lohna te leh En hran bik, hnufual bik nia kan inngaih lai zawng zawng te pawh zawn chhuah ni sela, chung te pawh chu rawn hnawh phuiin he inkara thliar hran tum tlatna awm te a chibil zawnga kal thin te hi chutiang zawng chuan kal tawh lo sela tih hi a duhawm hlein ka hria a. A tawp nan hei point 18 na khan crop insurance a rawn sawi a, hei hi ka tuipui hle mai a, a chhan chu kut hnathawktu ten nasa takin an thawk tih kan hria, marawh chu hmalam hun atan insurance te lo awm thin lo a, Central in scheme pathum an kalpui a, heng PMFBY kan tih te, weather based kan tih te, coconut palm insurance kan tih te heng te pawh hi kan lo chhiar ve nasa a, a tak ram chantir a, a taka hman hun a nghahhlelh awm hlein ka hria a, he kalphung thar hi Pathianin malsawm sela, tichuan kan ramin mipui ten hma nasa takin kan sawn ngei pawh ka beisei a, he motion tha tak hi ka thlawp a ni, ka lawm e. Ang Pu TBC ven chhung ei sawm ang. Pu Speaker, vawinia Governor Address Motion of Thanks sawina huna ding theia min hlangkaitu Pathian hnenah a hmasain lawmthu ka sawi duh a. A dawt lehah chuan Aizawl West One mipuite thingtlang tlangval khawpuiin helai rorelna hmuna an ai awh tura min tirtu zawng zawng te, vawinia lo ngaithla te, bial chhung leh bial pawn atang te pawha theipatawpa helai hmuna aw chhuah ve thei tura min puitute Nangmah kal tlengin Pu Speaker lawmthu ka sawi hmasa duh a. Vawinia nimina Governor speech kan ngaihthlak khan helai hmuna ka lo dinchhuah ve dawn takah chuan politics khawvela ka luh dawna ka vision ka hmathlir leh hmachhawp te Rorelna dik leh tha nia ka lo beisei ve na tam tak kha a zavai deuh thawiin helai phek sawm Governor thusawiah khan a infun kim vek niin ka hria a, lawmawm ka tiin a hmasain ka thlawp a ni tih ka han tarlang duh a ni. He ram, he hnam. A din khawchhuah theihna tur atana theihtawp kan chhuahna kawngah hian Pu Speaker, Governor thusawi kha kan thlir chuan paragraph khatna atanga paragraph sarihnaah khan introductory a ni mai a. Tawi te tein a rawn sawi a, paragraph riatnaah khan mipuite beisei ram. People's Aspiration-a kha a rawn tarlang chiang em em mai a, huap zo langtlang rintlak innghah ngamna sorkar point hmasa berah a rawn dah nghal a, kha kha hei leh chen kan lo ti ve tawn a, helai hmun chhunga han thut takah chuan inthlan tum thum ka hmachhawnnaah helai hmunah thusawi turin kan rawn ding chhuak ve thei a. Ka rilru pumi ti teh ang, he sorkar thar hi ka rilru pumi dik tak sorkar niin ka ngai a, a lawmawm pawh ka ti a, paragraph pakuana atanga 27 na inkar kha khang thil paragraph pariatna ina a thil sawi tum te a tarlanna kha a ni mai a, khang kha chu an sawi nual tawh a, kan sawi vek seng dawn lo a, amaherawhchu hetah hian Thil dang zawngah ka lawm em em rualin leh mipuite beiseina leh hmathlir zinga lang Protection of the Environment han tih hi ramngaw leh nungchate humhalhna hi a subsequent paragraph ah hian ziak a hmuh tur a awm ve ta lo a, hei hi a kalphung tharah khan a khingbai deuh em aw han tih mai loh chu rintlak Innghahna tlak, he kalphung thar hi mipui sorkar tak zet a ni tih kha kan sorkar, kan Governor address ah khan a lang chiang em em in ka hria a. Tin, heng zinga ka ngaih pawimawh em em, sorkar kalphung tha a siam tha tur chuan policy zawng zawng te innghahna ka lo ti ve thin. Heng sum dinhmun chungchang te, budget enkawl chungchang te, Rorelna dik leh tha khaw mithiam tena an chhawp chhuah Administrative Reform Commission ina a lo hmathlir ang chi zawng zawng te kha paragraph khat te te a tlar hnih khat a ziak mai lovin paragraph pakuana atanga sawm pakhatna ah khan kan sum dinhmun chiang takin a thai lang a, sum dinhmun tha kan ti ngam lova, hei hi sorkar kalta hnutchhiah tih ka tum lova, hei hi mipui leiba a ni a. Inclusivity kan sawi khan a huap zo a, hei hi kan zavai a ba a ni a. Chu dinhmun hre chunga he ram khaichhuahna dan tur paragraph sawmna leh sawm pakhatna a rawn ziak te kha a ngaihnawmin lung a ti awi hliah hliahin ka hria a. Chu mai piah lamah he House Leader leh Chief Minister ina niza chhunga hmathlir zinga a puan chhuah Year of Consolidation, Sum leh pai renchem a insiam thatna tura han puang ngam kha a fak awm ka ti bawk a vawinia House member te hnenah ka han tarlang duh a. Point pathum zet mai kan financial situation sawifiahna a han nei a, chumi dawt leh ah chuan point pahnih budget chungchang kan sum leh pai dinhmun leh mipui ten awlsam zawka an hriatthiam theih a minaran mi nawlpuiin a kan hmuh theih tura chhawpchhuah tura hmathlir a han nei ringawt pawh kha lawmawm ka lo ti a. Chumi dawt lehah chuan paragraph sawmpalina atanga sawmpanga, sawmparuk, sawmpasarih kha a pawimawh leh ka lo ngaih pawimawh ve em em mai. Good governance a tira kan sawi innghah ngamna rintlak sorkar huap zo langtlang ni bawk sorkar tia kan lo sawi ve thin. Thalai tena beiseina sang tak neia kan lo thlir dauh dauh thin a kha a dah pawimawh tih a lang chiang em em mai a, kha khan he mipui sorkar kalphung tur kum nga chhunga a lan dan tur hi austerity measure lak chungchanga kan Chief Minister public office sang ber atanga hnuaia miten a mahni hamthatna kalsan ngama mipuite entawn tlak ngama rorel tura hmachhawp a puang ngam pawh hi fakawm ka tiin He hi thu sawi satliah ni lovin rorelna kalphung thar mipuiten kan hmang tang nia ka ngai bawk a. A dawt leh ah chuan sawi tur tam tak a la awm rualin khang pawimawh zual te kha hun tlem te chhunga han sawi zawh vek sen a ni lova, Pu Speaker, khawngaih takin inrual khai leh huap zo langkeng kan tih rualin Pumrua lo in an loh chuan helai dawhkan in ang tlang pawh hi hmuh hmaih palh chang a lo awm thei niin ka hria. Advantage kan la duh deuh hlek a, tawi te a han sawifiah kan duh chu lawmthu an sawi tawh tho na chungin mipui hriselna kawngka kawngka thar kan hawn tur te he sorkar ina hmachhawp leh hmathlir a lo nei a, health care scheme atana vaibelchhe 40 zet mai sorkar kal lai nge a dah hran a han ni nghal te hi Finance Minister Ka Chief Minister ni bawk chungah lawmthu ka han sawi duh bawk a, chutiang bawkin kut hnathawk leh lo nei eizawng te tana Kan hmachawp leh hmathlir, kan sorkar budget hmasa ber tih nghak lova hetlaia vaibel chhe 110 zet mai dah a han ni hi. Kut hnathawk leh lo nei eizawng te, mahni thawh rah rim taka chengtute tan a nghahhlelh awmin Krismas boruak sum harsat leh chhungkaw mang an lai a, an hrisel dam lo mang an na senso kha chen an lo pek tawh phuhru tura a han tih hi a dawngtute pawh ka lawmpuiin duhsakna ka hlan tih ka sawi duh a. A tawp berah chuan helai hmuna kan rawn thut hian a zam awm a, kan vawi khatna a ni a, beiseina sang tak nen kan lo lut a, chutiang kawngah chuan kan member puite, mipuiten duh taka an aiawha min thlan te, thiam lohna tam tak te, chetsualna te, tan luat avanga tawngkam hawihhawm lo kan lo chhak chhuah palh chang te, Kan lo nei a nih pawhin in mi hriatthiamna a hmasain ka han dil lawk duh a, rorelna dik leh tha nei tur chuan thil dang a awm chuang lo a, helai biala min thut tirtute tan Christmas gift a nih rualin a tawpna atana ka han sawi duh chu kan zavaia kan mamawh ni bawk si, airport panna kawng Aizawl tlak lama kan mamawh em em mai, Sakawr tui chhun atanga NH 54 panna khu kan Minister ten khawngaihin Tunah hian bank min lo hawn sak sa sela tih kha ka han duh deuh a, engkim chung lam kutah kan innghat a. He Governor ina he kalphung thar mipui sorkar a kaihhruai tum dan a sawi te leh a taka tilang tlang nghaltu kan Chief Minister te, House Leader te, chutiang bawkin kan Leader of Opposition te leh kan thutpui zawng zawng te duhsakna sang ber Hlan chungin Mas leh kum thar chibai ka buk nghal a ni e, ka lawm e. Pu Tete Hmar lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Larsap thusawia lawm thusawina hun kan hmang dawn a, hetianga rorelna insang bera ding ve thei tura min siamtu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Aizawl West True bial mipuite he hmuna ka din theihna tura min thlangtlingtute an ni a, an chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Vawiinah hian sawi tur tam tak zingah kan lar sapina a point pahnihna mla thar 23 lawmpuina rawn sawi chhuak kha lawmawm ka ti a, kan tlangnel sawta kan thaw huai a ni. A ni khatna khan first time ho kha min lawm a. Amaherawh chu kan ṭi deuh a ni min lawm zawh khan. A ni hnihna chuan Larsapin mi 23 te lam chhuakin min lawm hle mai a, kha khanin min ti tlang nel a, a chungah pawh lawmthu ka sawi. Pathumna chuan hmeichhe pathum mla kan nei a, a lawmawm tak zet a, anni hianin hmeichhia te tan mai ni lo an bial mipui te tan hmasawnna an thlen ka beisei a, hmeichhe dang te tan pawh entawn tur an hnutchhiah ka ring a ni. A dawt leh chuan point pariatna khan kan thil tih tur, he sorkar ina tih tur thil pasarih a sawi zingah khan Youth Welfare and Development tih thalaite hmakhua leh hmasawnna tur tih a dah tel a. Kha kha keini department enkawl ve lam a nih avangin ka lo a hnuai ka lo rin a, ka lo chhinchhiah khiau a, a lawmawm ka ti a. Sawi chhunzawm vak lo ila a hnathawhin zawm tura ngai ta ila tha awm e. Chuan Pu Speaker 13 na khan bana kaih policy an sawifiahna khan start ups a ti a kha. Start up hrang hrang chungte chu keini department hnuai Leslie hnuaiah hian eng emaw zat kalpui a ni dawn a, kan members a awm tak ten an sawi tawh angin department hrang hrang hnuaiah hian heng start-up te hi kalpui tur eng emaw zat a awm a. Skill development lam kan kalpui dawn a nih chuan department pakhat mai a tawk dawn lo a. Tunah hian kan han zir chiang a ni min lamah pawh department panga hnuaiah hian heng leh a ai tam pawh a ni ang kan han sawi thei maiah chuanin a hrang hrangin te reuh te te kalpui a ni. Heng te hi lak khawm a hmun khat a dah a, a sap tawnga convergence an tih kha a pawimawh dawn a, chungte chu kalpui turin hmalak tum a ni chho dawn a, kan lar sap thusawiah pawh chiang takin a rawn lang a, a lawmawm tak zet a, chumi na ken tela chu point 13 na khan thalaite tana hna a tih a kha chu chiah chu rawn lang leh ta a, a lawmawm hle a ni. Tin, point 17 na khan mi tam takin an nghahhlelh. Thenkhat tan ngaihthlak nuam vak lo tur a awm a, chu chu Thil chhuitu pawl lian Central Bureau of Investigation, CBI, hnena General Consent pek tur thu kha a ni a. Hei hian Mizoramah eirukna leh hlemhlenna kawngah nasa takin a tha zawngin hna a thawh ka beisei a. Mi pahnih pathum an man a nih chuan a bak hi chuanin an ti chhunzawm ngam lo turah kan ngai a. Chuvang chuan Mizoram tan hmel thar thil tha tak ni turah kan ngai a ni. 19 ah hian Mizo kut chhuak chungchang a rawn sawi ta a. Mizo kut chhuak kan lei ang. Mizo kut chhuakin kan pisa te kan thuam tha ang. Mizo kut chhuak hmangin a tam thei ang ber Mizo thiam thil te leiin Mizo te tan eizawnna kan pe let ang tih a ni. Kan ram dinhmun kan hria. Kan mamawh tak a ni a, hei hian thalaite tan remchang a siam dawn a, mi tam tak tan nichina kan sawi ang khan skill hmanga eizawngte tan remchang a siam dawn a, hei hi thil lawmawm tak a ni. Tin, 21 na khanin ruihhlo te, zu te leh thil danga kaihhnawih te, hemi chungchanga sorkar ina tih turah khan a sap tawngin all out effort a ti a, chu chu Thapui thawh tihna tluk a niang chu. Ruihhlo kan do dawn kan do mek a, tun dinhmunah hian engtin nge kan kal dawn a, engtin nge kan bei dawn tih sawi vak a la hun lo a, a la remchang lo bawk a. Kan hotute ruahman angin an duhsakna dawngin Excise Minister ka ni a, ka huphurh hle a ni. Amaherawhchu chu he mi he mawhphurhna hi kan chungah a tla ta anih chuan member zawng zawng te intawiawmna ka sawm cheu a, mahni bial theuhah Mahni theihna zawnah ho u ruihhlo hi i do ang u. Tin, Mizo mipuite pawh ka sawm duh a ni Pu Speaker. Tun ang ringawt hian kan ram hi kan hnutchhiah thiang lo. Ruihhlo hlauhawm ber number four te a zalen em em na ram duh thala an inpek a, an lei a, an rui a, an duh anga an kalpuina ramah hian kan hnutchhiah reng thiang lo. Chumi tur chuan sorkar ban a chak tawk lo maithei. Amaherawh chu kan Larsap thusawi a lang ang khan Kohhran pawh ka sawm duh cheu a ni. Tin NGO kan tih tlawm ngai pawl te pawh ka sawm duh cheu a ni. Kan zavai kan tan tlan a ngai. He ram hi ruihhlo bawi ata chhan chhuak turin kan beih tak tak a ngai a. Kan Larsap thusawi a all out effort a tih ang khan thapui thawhin kan zavai atang rualin party inthliar loin Kohhran inthliar loin chhim hmar chhak thlang inthliar loin Kan zavaiin he ruihhlo donaah hian kan bei a ngai. Chu chu kan tihlawhtling thei a nih ngai chuan he sorkarah hianin mipuiin rinna an nghat ang a, chu mai ni loin a sorkar leh a political party ni loin he ramah hian rinna kan nghat thar leng a, kan thalaite khawvel hi siam that a ngai takzet. Tun ang ringawta kan hnutchhiah chuan kan hma bak a thim a ni. Nichin an rawn sawi zo tawh a, chuvang chuan ruihhlo do turin Mizo mipuite Pu Speaker nangmah kal tlangin ka sawm duh a ni. 22 na sports chungchang a sawi a, chumi chhunzawmna chuan national level a kan lan theih nan tih a ni. He sorkar tharina sports a a tin zawn tur chu a khelmual siam belh zel te leh thil dang tih belh zel lam ai mahin mihring chawikan a ni. Tin, trainers training kan ti a, kan coach te zirtirna tha zawk pek a, national level kan tih, India ram inelna emaw, tin North East level ah pawh tunaia medal tam zawk kan lak theihna turin Sport Association thuam chakin a mihring hmasawnna tur lamah kan insawr bing dawn a, chu lam chu kan hawi dawn a, a hmaah kan sorkarin kal tain infrastructure kan tih infiamna hmunhma tha tak tak mai lo dinsak tawh te hman tangkai lamah hian Hma kan la chhunzawm dawn a, chungte chu Pu Speaker nangmah kal tlangin kan sawi duh a. A point tawp berah chuan 24 na National Education Policy 2020 ah khan Mizo mila kalpui tur tih lai kha a lawmawm lai a niin ka hria a. A nihna ang a nihna ang diak diak a kan kalpui chuan kan hnam kan ram nge ni kan ram kan sakhua tana remchang lo leh inmil lo te a awm zauh thin. Amaherawh chu Mizo milin Mizo hnam milin Mizo sakhua milin Heng te hi kalpui kan tum dawn a ni. Hetiang zawng zawng rawn thur chhuaktu kan Larsap thusawi hi a tha ka ti a, ka thlawp e, ka lawm e.